si minister chuan jindai chu aring chuang haulo atlere uruk sakani laya engma report a omlo chante chu azot le ngata chuti lai tak chuan tan yongiron in lan ve in maktak main jindai do choi chu aron khu sakta dai maya longkhami me chuan palesa aron kalapianga tlereu aruk thin thule jindai tlereu mai nilo arangka chakpo abo thu soin tlereu tam tak zinga rangka chak ngun chu ata ani nge thuwa soi zuya ti chuan tan yongi thu soya wang chuan minister po in jindai chu akal san maya ngai tani ma se jindai chuan engwanga tan yongin chanpui thin nge ani ti chu a she thiam lo hle a boina ato apiangin tan yongi chuan a chanpui zia ma se enghlok na ma abe se ngai lovani thlakon nuwa chuan jindai chuan Ayodhaya la optu tur fapa chu a hring veta a chu chuan lal chu atilomin a fapa masaber chu adwat le a fapa ashina wangin jindai po chu lalnu arun ni veta ngalani a fapa en kola abwai thei ema wangin jindai chuan palis chu a chwa san ngai tame ulova chu wangin wamana chu jindai muturin palesa chuan ama nge chu akal ta top maya dan ang taka lalnu mel amu nge theina turin wamana chuan brahmin lal recommend na lekha nen chuan lal ina chuan na adila ti chuan van nei thlak taka na chumu in pales pon lama biak in vel en digna thok turin an lo da ani ti chuan lalnu jindai chu pathian chi bai buk chuan lamin biak ina in mu puya chuan a somta a an in mu rwal chuan nge taka in ko in hun rei takata an ruah manna ti hlotling turin wamanan jindai chu lal shrai hlumna tur apetani jindai chuan a hlawin a she hle a fapa chu lal hna shroin lal chuan in chuang takin a fapa chu alal rama chuan a in mel shatira chu lal ram zau tak chu engtik nia emo a fapa ta tur alani thu soin kochen khat helle boina chok chuak tok chu akha to kin la umreng ma se a fapa chu hlau lo tur le atana a umreng tur thu atiama chu chuan jindai thinlung chu a hne tak zetani ma se lal thatura ruah manna an siam chu kaltlang pui thawala tumrenga ti chuan a fapa chu a met hne na pe in amut bo ma chuan mut hil tir turin a cha a chumin hu chuan tur chu thingpuya chuan polru in lal chu in tira tumani jindai chu hadam tak angalan tumma se a mela chuan a hre zia chu alanga lal chuan indona wanga lunga ya ni ringin a chung chuan Ayodhaya atluk chiat lo tur thu ashila tin an fapa po chuan lal thu thleng ala luwa ngei tur thu atiam bokani chuta jindai thinlung chu anem le ta a lalin thingpui ina tumlai tak chuan chu sakin a paisak ta daya aza zela chuan mei chu thingpui dik lo zo kenga puin paya adang ron kengle vat turina shila a hau ta rep mayani chu athil ti tumthup na thata kani a lalla chuan rin hlel na nei mi alovin ani telin jindai chu aring tul mai si jindai mei chuan a dan chu arin hlel thule thingpui thlitu mei ngai ati thatlo thei thu jindai chu ashila lalin ashe chhuak ani vai chuan an lu tanani ngei tur thu soina hawa chu vele jindai chuan me chu kowin thingpui chu apai nga lim ti azota vanduai thlak takin me chuan chu sakani thu ina chang tatlat mai reivak lo liam ta khan me chu drap chungina chuaka kalkonga chuan tan yongi le ame tenen in tokin tan yongi chuan thil dik lawa omani chu aring ta a ti chuan a thingpui ken lai chu alak sakta dayani chu thu chuan jindai chu ati thlaphang le a tan yongin thingpuya chuan tur polani ti ashiat vai chuan laltha atum ngei ti chu thupa har to don hle a chu wangin ame chuan tan yongi chu thatma saphot mai turin aron tani atuka jindain tan yongi chu longleng lena len kwalpuya asoma chuta luilai takle nimlai taka chuan kalpuin bo machang chuan thingpui no hi aron phor chuaka tan yongi chu thingpui siam sakatumani chu vele tan yongi chuan a hlau ngal hle a chan chu a ma zan khan jindai thingpuya chuan tura omlo zo te mangina lo te sa zo te chu a thi ngala wangin tur pol nge yani ti chu a hre chiang hle ani nima sela tan yongi chu mei che fing tak mai lo ni a thingpui no chula kangin
a inzoa a chunga engemaw a thleng ani chuan tu emaw in long thami me taksa a charle khathon chu lal hne na an lo pek ngal tur thu soin pon lama angai zong nena an thuruk hailan ani tur thu a soita sak maya chu vele jinda in a chak lo na chu tan yong in a sha ti che chuakin a har sat na de chu tlang takin a hril taringot maya lal chung ko apiang ani angin chessboard ta asate angmai ani thule ami son dil hotling tura ahmanga ibernen in thinan ngai dan te chu soi vekin an that lawani chuan an ma ani zokin an tha tho tur thu soita a chuta tan yongin jindai mi son chulal tha ani ring ngalin jindai thuruk tam tak alo she bok nen din mun hlo oma ading mek ti chu a she thiama tha ani hun nga top ai chuan ti in ama in jindai chu longkar na manga tha mai chu atum ta ni jindai chuan lo manin tan yongi chu du tok turina ti a tan yongi chu a mel ma ani lo thu shilin lal thuthleng an lua huna an ma ani chimlam lal nena inzom na siam atum thule ati inat ngai lo tur thu de chu ashila ma se tan yongi chuan ringlovin thingpui tur pol nen shai hlumatum ni in a soya chu vele jindai chuan a thingpui no ken lai chu chu sakin ama ngei chuan a intani chu chuan thingpuya tura tel lo zia ati chianga tan yongi chu atira changa ti na tumna ane ngai lo thuwa soi chuan tan yongi lom lu tuk chuan jindai ku chu wanin lom thu ashil tamol mol mayani nima sila an longa chuan tuiron luang lu tatlat maya tan yongi hlau thong lu tuk chuan chanpui tu zongin a au chul mayani jindain in beng dai tura ati po in om zia om lova chuta achi ai lu tuk na lama chuan tuya jindai chu apot thlapal ta hlau mai tui ha katal boy mek tan yongi chu jindai chuan ko in athlamuan mol mola tan yongi thinlung chu lom na in akhat ngalani ti chuan athuruk le aril ruput mangdik tak nebok chu soi chuakin jindai chu a mangai masamberani thu ashil tamaya apian tirachang jindai ang mangai nat alane ngai lo thu soin athuruk apuan chu azo chuan jindai muya chuan akisa amamo huna pianga atana omreng tur thu tiamin jindai chuan lamtang chak takanei ta chu alom hleani lelama jindain ami sona dil hotling loti wamana na lo sha chuan athin rimin athi khle a lalkianga a umrei ta ka wanga rirudang puta ani le ni lo ti chu zotin kumkal ta a mutpuya tupna a nar chante chu azot bok jindain wamana chu mangai ma se tuna chuan lal nupuya ni to awangin me cherin omlo nia mi ten an ngai tur chu adu lawa wamana chu lo ngak ri tura shilin lalathi nuwa ata chau ani to tur thu shilani ami zia chuan wamana ngai chu ati tha thei to me ulova chuta jindai chuan marlama helna achwa me thu soin tuna lal chu athi ani chuan lal ram chu abuai vek tur thu soya lal fapa chu alano pan ema wangin lal thuthleng lu athei alani lo bok nen wamana chu lal fapa pui tlin deuh hun lo ngak ri turin angena chumi huna chuan atak nge ya ache chwa tur thu soi bokin wamana po chuan rilruna tak chungin apom mai chu alo ngai ta ni kumthuma liam le nu chuan portuguese mi ten lal chu lai puyan ronzora antes na a ring lutuk chuan lal fapa chu ti hlau thongin jindai chuan lal chu an fapa ngai tua lutuk lo turin a shila lai pui ri a hriat ngun chuan nga ya ane wat mai do ni ena soyani jindai chuan portuguese lai pui chu a chak thathle thu soin chu lai pui nen chuan tu ma in an lal thu ne ina an do dal ngam lo tur thu a soiboka chutia lal nu berin a soi thiam ema wang chuan lal pu in an lai pui zor chu thahnem tak a cha tak ngalani dima sila chu chuan minister le general te chu ati thin ur hle a sipai thil le politics lama meche in rol chu an ngai theilovin jindai phei chu lal dang thla dai alo ni bok nen an thin rim zwal hle a an dynasty chuan thu nei na nei to alo ma se politics le sipai lama sha thui dan ngai to in ano pan la ya chang zirtir na adong thahle ti chu an she thiama engma tilova an enliam zel ani chuan enge mothil thalo tak chu a thlen nge an ring ani chu an in biak na chu awamanan alo shefu hlo maya politics le military lama din hun poimo tak chel an ni awangin an mi sonatan chuan an nok sak hle don ti chu asiani
ti chuan jindai chu ronin minister le general te chu tha masak phot arota a ma se jindai chuan thil ol sam takani don lo ti chu a hre chiang hle chumi nu chuan wamana chu Portuguese sumdong ho tu pa seisa sa hnena chuan avakala rangka chaklang ni pe in apuina avadilani chuti lain lal chuan sipai lalna khopui pakhat chuan ahuna chia apeloti a hre chuaka chu Ayodhaya laramza lo na ali baka hilna anlan tir dan ni in an palazam mai ani chuan khopui dangten an run zira lo oma chu wangin lal chuan asipai te chu khopui la tur chuan tir chua tumani jindai na lo shia chuan lal chu thuron pe in fe chua hunata November thla chu alo thlan saka dry season ani angin an sipai tir chua te chuan khomwal le lui chu du thu samin an mangtang kai theidon ni in soya chulal po indik viau do na shia in alung oi hle ani nupui fing tak baka minister le sipai thatak tak aneya wang chuan lal chu a in ring tokin engma hlau tur nein in shelova ma se jindai chuan chu rengot chu atok lo thu soin laipui kap tu pol Portuguese ho kha an mamo tel tur thu ashila lalpo chuan jindai thuron chu zomin an ho tu ber seisa sa chu sipai ho zianga chuan alo biruanga ti chuan hunrem chang dapin laipui chuan abeito mai don ani nima sela a target tur chungchanga chuan jindai le wamana te ngai dan chu a in angtalwa jindai in chu indo na chu ama ring lo tu minister da thatna na mana du lain wamana eroin minister mai baka lalpo chu da that nga lo adu thunga ma se jindai chuan lal tha chu arem ti lo burani an biak ina an inhnial boilai chuan jindai me taron luta anung loka chuan wamana ho tu pahni te an local vereng ti chu a shelavani jindai le wamana te inhnial boy chu wamana ho tu te chuan an ron phoka chu vele jindai chuan laltan atong trai thu soin wamana nen chuan enge mo chungchanga an thu a in mulo deuh mai ni in a soya ma se wamana leader pahni te chuan wamana lalnu a hnial dan chu in za lo na le palace contract bo chet na nia soin ngai dam the ni lo thu an soita a na taka vua in a hna le palace atang chuan an hno chuak zui ta ngalani an thil tu malhotlin theina na kumtam tak alo be fan to na te chu engma lo mai achang zo ta ti a mu chuan wamana chu atak sa mai baka aril ru chung ril tak thleng chuan ana hle a chuti lain jindai po chu a in thiam lo em awangin mate anga in thuamin wamana wa mu anga idam dil chu atuma ma se ame chuan an inkar chu man chua ani mai hlawin jindai chu kal lo turin angena chuta jindai chuan kal lui atum thlata wangin ama ven himnan ame chuan in tha a avota hiala jindai in dur thlan tur anei tak lawa chuan wamana tan lekha ziakin mupui hmang chuan athon le ta zokani lekha a chuan wamana a hmanga izia soin ngai damadil boka indo na hmuna changa lalaron let vele wamana chu lal ina a hmun ngai lwa tir le tura a min tur thu soya ma se wamana chuan engma tilwa laldam lai en lia mai chu atum to lo lekha thona lalnu sil a hmu chuan ngai dan thara nei ta a chu sil chu wamanan jindai a siam sakni in tuna chuan lalnu silata na hmana lo ni to a ti chuan wamanan sil chu lekha thona chukain apa chu seisa sa hnena peturina ti a chu lekha chu lalnu zi angalan tirin seisa sa chu indo na a lal that turina shila chutianga ati ani chuan alo suang tu a thin zong ni na le biak in thlenga pe ka tiamani ahuna ron thlen chuan lal chu aral thuam fam kim in belin hel ho that tur chuan indo na mwala a chuak ta a thogle khata alam hoi zongin seisa san a silai chu atin ta wa mai hel ho be tura lala chet lai tak chuan seisa san a silai chu amit puak ta a nima sela amika chu lal ani ta haulo atim te chu hel ho that turin thuwa pe zuya ti chuan lal chu ne na changin arama him takin akir le tani chu chuan wamana chu ati thin ur hle a seisa sa chu lal thatura thu apek chian em laya dam takalal ron let le chu a she thiam lo hle ti chuan bath house sa lu dro in seisa sa chu chem ne na wawa engwanga lal nu thu pek zom lawa lal chu that lo nge ani a zo chuan
seisa sa chuan lalnu thu pek azom ngei thu in alo chang ani wamanan lalnu thu pek siam chop athon hnu lok khan seisa sa chuan lalnu jindai ngei hne na chang thu pek adong le ngala jindai chuan lal chu veng him tur le himdam taka pale saron hrai ho turin acha a atim te chu loman tam tak pe ka tiamani chu thua hria chuan wamana chu athin rim hle maya chuta apala chuan me cheril ru tak tak a hria chian lawa wangle arin hmalu tuka wang chuan hau shepin athuron angin jindai chu afa pai tir dai to ani se jindai chuan lal tha tuma anruwa manna ati khotlai zel lo tur thuwa shilani ma se wamana chuan apa thu soi chu a oi du nawa jindai chuan ril rudanga put chu ring theilovin ama nge yin wa mu a zo fia du a ma se pale satanga no chu ani to awangin luruk dan angai tu anga yani ti chuan ba thausa bok chuan alu rule a chuta chuan ali darte panni in mi panau pangmoi lo taka an lo ompui lai chu aman chuak ta a chu an ma ni vauna na mangin pale sa alu theinan a hnangai chel tir le turin athitani chuti lain lalchu indo na le asipai tam tak thina awang chuan amu hil theilova amu thil theinan jindai chuan lal musician te chu kowin lalchu music tumsak turin a kaulut loma chuta abei seilo takin wamana mutel tatlat mai wamana chu court pona an pathian biak ina puithiam lak tharani a laltana athon thu soile zaipa de chuan jindai laka athin rim na le alung oilo na te chu apuang chuak pa a chuta lal chuan anupui chu mi padang nen an in chai vel mek ti she thiam lo chuan tui takin amu hil ta siai mayani atuka chuan jindai vaulok nan wamana chuan lal fapa chukit napin lungleng nen luilai taka chuan akalpuya jindai in afapa bo thuwa hria chuan a hlau thongin achi ai ta hle chuta ame thil angin afapa hrai kir turin luilama chuan an kal ta ngala maktak main engma hrethiam lo afapa chuan wamana chu angai na hle a an kalma chuan vakwa le in nidanga po len chwa puizia turin angen zuyani jindai thin rim lutuk chuan wamana chu hau shapin athil ti chu adik lo hle thuwa shila chuta wamana la chuan lalfapa nena inzom na tha siama tumrengot nia chang ol sam etin nakina chuan apa alani don tho thuwa soya ma se jindai chuan lal tha chu alarem ti chuang lo wamana chu lalfapa run len deuh hun ngak turin angen le a ma se wamana chuan anga thei to lo thu ina chang thung chuti lai tak chuan jindai me chuan tu emu an ron kal thu soin jindai chu alen ngal thuaya ma se ko nga chuan lady wadi me tenen in tokin rin hlel nei ni om takin lui kam chu a en kwal vela vani thak takin wamana chu alo biru man hlawani lalfa pa bo thu chuan jindai me chu ati thin ur hle a me dangte chuna sataka an khumin boina dangan siam to lo nan poisatle ma zonga pe a pale satang chuan a no chuak ta dayani ma se chu lady wadi made bok chuan alo mu hlau maya thil diklawa om ti thathiamin an no chwa tak me chu awazong chuaka lui ka malal fa pa mu ani na chanle lalnu in tunge mu atum ti te chu azodani ma se channa adon ma in mate ka atang chuan thil phwan hi aron chuak ta chiam maya chu vele thil om dan chu lady wadi nena chuan report vatin lady wadi chuan minister chu thudik tak chui chuak turin angena chuta minister chuan me thi chan tak chu she chuak che alo ma se investigation ane na atang chuan mate pakhat chau chu makta ka thi thu tani lo ti chu a she chuaka biak in lam in charge pani wamana leader te po kha maktak main an thi ve ani chung thi na thlen tu chu wamana aloni a me chu man chwa ani a jindai nena an inkara soi chwa a lawa wangin peter pakhat chu rice bowl tur pol manga that turina tira ti chuan ali dar lui pahni te po chu athuruk an chata wangin a that ve ngalani lady wadi chuan palace chu a him lo hle ti hria in lamtanga siam watangai ti asia a ti chuan minister chuan zela kumli chung lo tang to lungkhami chu washwain lungkhami chu ani ina achanga pai thlak ni to ma se khokhat lal fanu chu alani reng thawa
Tichuan longkhamin minister chu Lady Wadi ena chuan zuin chuta chuan kumliliam ta a tura a shaya wangin Lady Wadi chungai damadila Lady Wadi rilru chuna hlema se longkhami chuan aswalman apek to thawa wangin alongai dam ta ni Lady Wadi mei chuan tun hnaya maktak taka pale sathi na athlen dan te chu longkhami shilin pale sa na thok tu emotakin tura mang thina ni arin thua soya chu thina chuan lal hnen athleng ve mayang ti ahlawa wangin longkhami puina chu angena longkhami po chuan Lady Wadi laka in thiam lo ema wang chuan pui chu alo rem ti ve ngal mai bokani atu ka chuan Lady Wadi chu chauka a avakala chia hlo zong zong te hnena chuan ama nge in lal e tur zong zong asiam vek to tur thuwa shilani lal chuan bu chu thamin longkhami ka a chuan a no lui ta vak maya ramsa ang bakin angai to lawani ber lal ina tu emo in tur mana wang chuan a e tur te chu longkhami e tir phot adua ma se chu chuan lal thin rim na atizia chuang lo longkhami nge in a fa pa la piang lo chu turin lo tha sak to a tuna chu tiang deuh chia lal ina tura hluar le tak wa ka wang chuan lal chu a hlau thongin a thin rim zual hle a ti chuan a him nan longkhami chuan tur test tu ni tura a in pek thu suin lal e tur chu ama in a e masa zel to donani jindai chuan kot pona wamona chu wa mu in tur manga mi tha to lo turina shila dima sela wamana chuan alo ngai thalo mai ne lovin Ayodhaya lal thuthleng anlo awat theinan jindai chu tur manga lal that wat turin alo norta zoka anma ni lamin an that wat lawani chuan an thi tho tho tur thuwa shilani wamana nena an in biak zo a jindai le tur chu tanyongin ral khata tanga lo mu a athik mai ba ka wamana ni da dik tak chu shiat achak ta hle atu ka tanyongi chuan tongtrai tur anga in suin wamana chu awa mu a athu cham tur chu khamer tonga zia sak tur angenin wamanan arin hello nan a in ti du om kwal vela ti chuan wamana kut ziak chu longkhami me taksa atanga an mu chwa lekha thon nen chuan en mil ngalin wamana chu alo du ve em jindai mangai ani ti chu a hre chiang theita a tanyongi chu alom lem lo hle ani lelama minister po chuan wamana chu twal thi na chungchanga chuan a ring hlela mi paruang pahni te a en fiana atang chuan anma ani muhnu nung ber tu chu wamana ani ti a hre chuaka ti chuan a na thona mun endik turin a chia hlo the atir tangal chuti lain jindai pa chu na takadam lovin atal boina se hle a jindai in chanchina hriat chuan a hlau thong hle rang takin apa chu awatlo tangala ma se alunga inapo ala re lo lain wamana pa chuan lal chu thadwa turin jindai chu arun ngen ta chiam maya fapa an inapo kumnga lai ani to thule chuti chunga lal tha hun ason la zel chu hria thiam har sa ati thu soin apa ngei po chuan be se na a hlo vek to thule dam thlak lel na po an nei to lo thu te chu a soi kwal vela chu vele jindai chu apala ka chuan a in thiam lo zwalin bat anga hle ti a hria a atlai ma a apa chulal thuthleng lua tirwat atum nget ta bur mayani natna inapa atlak bok le sheom taka amua mu chuan jindai chu ril runa le sheom ti takin a trap hom homa chuta ameitin apa ron menga mu chuan rang takin akun niam tangal engkim mai chu jindai pa ruwa manna vekaloni a jindai in lal atha wa theinan le Ayodhaya lal thuthleng alwa theiwat na turin ruwa manna alo siamani jindai mei chuan thudik hrevekin jindai ril runa chu hlau viau ma se thudik tak chu asoi chuak ngam lova ti chuan jindai ril ru chu kongdanga hruai tumin apa ai pu apoi mo jok chu lal fapa ani thuwa shila apa du dana lala thatani chuan lal fa parun puitling chuan apa chu anule angai zongin an thati a hria chuak ngei tur thu soin a fapa chu ama chon ngamangem azota chu chuan jindai ril ru chu ati buai ta hle vanduai thak takin an thu soi chu jindai pa chuan alo hria a akong dal tu apiang chu ti hlum veka tumani atu ka chuan jindai me chu palace lampanin an kirle a thokle khata an konga chuan swam mang an tok ta thut mai jindai me chu tha tumena beya
ma se jindai mei chuan thei to palo beile tin a hairpin nen chuan a vita ram hnuaia chuan atlan che zui nima sela reipo atlan ma in miswal churon har chuak le thutin athal nen chuan jindai mei chu akap ta pop maya vanei thak takin liam na tak tuar ma se athilo hlau thunga jindai te khwa a chuan an let pui le ta ni jindai chuan poyati in a khongai hle a lo omdanga ma chon le hlawin an khwa a chuan in enkol dam ri phot turin a hnu chhia ta a enkol turin mate peter pakhat chu ada bokani ti chuan atuk zinga jindai chu palace lampanin alet le to dona ma se akal liam chia tia peter chuan jindai mate chu tha atum le ngala achan chu jindai pa kong dal tu ani awangin adam vereng chu arem tilavani jindai in palace athlen chuan kumnga liam ta a lalin le noi konga siama chuan akala an fapa pian tir khan lal chuan jindai le lal fapa te chu shwain achunga thil thalo tak alo thlengani chuan chu le noi konga tang chuan tlan che turin a cha ani jindai in chu le noi kong chu temple kalna na manga chuta chuan lal horoscope chu mo in a copy a chu wamanan lal tha nana hun thazon nan manatumani wamanan lal horoscope chu achak le thu soin tharau chak takin aveng tlat ni in jindai chu ashila indo na hmuna chau tha thayani tur thu soi chuan athu soi chu jindai chuan oin ahma a alo tha tak lawa wang khan a inthiam lo hle a ma se chu wamana dot soi mai ani jindai pa le wamana pa te chuan chung lama in mu thiam lo na na satak an lo nei reng maya jindai pa chuan lalani vele a title duke ni na chu wamana ne na alan chon tur thu soin wamana pa chu alung oi lo hle a wamana lalani be se ya abe chau laya an duke jindai pa in ham that na lak atum tlat mai chu a ho hle ani ti chuan an rama thu nei tu ber an duke jindai pa chu tha masak phota chumi nuwa chuan lal chu tha le an tum ta a chutiang ani chuan wamanan Ayodhaya lal thu thleng alwa theinan jindai chu amang tangkai theidon ani lelama jindai chuan lalfa apai thei to lo nan a private area chuan oila noya achan chu ahmangai wamanan nen lal thu thleng lu adun antum wangni in an hunaron thlen ma chuan lal chu ati lom zel alangai sia chu wang chuan nau pai lo turin a invena ngai ani kumni aliam le nu chuan lal chuan aram chunga omchha pe thadu lo khwa te chu runa tum le a chu jindai chuan rem changa ala in lal thana huna tan mana tumani wamanan jindai chu kuwana tur pol hi ape a lal chuan lo ei po ni se hun enge mo chen chu engtin ma om don lova ma se indo zoa aron let vele bong nu te siak lo pe tura cha in chu chuan atur lo ei to chu atinunganga ti chuan lal chu athi zui to mai don ni in a soyani zana chuan jindai in kuwana chu lal pindana chuan avakenga lal nena chuan chu kuwana chu lanthiang limani thu soin chu chuan van duai na turpo van nei na a chan tir thei thu soya lal chuan anupui chu arin ema wangin engal mai chu atumani ma selong khami chuan lo dangin lal ei tu reng chu a ei chin vek phota ngai thu lo soya chuta jindai chuan chu kuwana a chuan bol lo special taktila ni thuwa changin midangin alo thial ve chu thil pa ngai lewani thuwa soya ti chuan lalin arin hello nan ama ngein a thial masatani ama ngei po chuan anun na chu der thonga da in a thil thial chu lalafa chhong le a chu chuan chung lama na alo thok char donani indo na hmuna chuan an mel malam ho tu ber chuan asipai te chu atlan chiat santa veka an general ber chu man ma se lal chuan tha tum lo a master laka tanga thu nei na chu adua tanpui na amammo ani phot chuan englai puapui a in huam reng thu a shilta zoka chu vele general chuan lom thu shilin atana arin om tlat tur thu atiamani chuti lai tak chuan tur an chia chuan lal taksa a naron thok thutin tharau swal chuan aron chenjil tatlata vanei thak takin an mel malam general chu doithil practice thin alo ni hlau mai manmo takin lal taksa atanga tharau swala chuak tur chuan doihla acham tangala
chuta lalka atang chuan thil khudum hirun chuakin a hriat na aron nei let le ta a nima sela ataksa ala chau ema wangin ala tho chuak theilo thungani chuti lain palace lama po chuan jindai chu alwa ka chuakin ataksa a chau hle a na tak tuarin chuata chuan atlu nok mai lalin chan chen alo hriat vele tura hrai tu chu lalnu nge ani ringin athin rim hle a chan chu ataksa atanga anchia lak chua ani chia khan chu anchia chu anei tu dik tak ne na kir le turani wangani lal chu amirin emin aphat sana wang chuan aril ruana in athin rim hle maya rang taka palace lama chuan kir le ngalin ala karil ru thalo tak putu lalnu chu tha atumani palace athlen vele jindai chen na chuan kal ngalin arek ta ngala jindai hlawlu tuk chu athap top thelo lal chuan jindai chu thin rim taka enin arin lain engwanga phatsan thenge ani chuan zota ma se are nat wangin jindai chuan achang theilavani chuta lady wadi mei chuan lal chu akut thla dul deuh turin alo ngena chu vele lal chuan jindai chu thla in athu boy ngai tu aturin great hall a chuan a hruai ta ngal jindai chuan engthil ma a hriat lo thu soin a phave tlata adam lo na chu thil thleng pal ve mai ani thu a soilai tak chuan an khwa atang thuthin thong tak andong ta thut maya thuron keng tu chuan jindai pa thi thu arun soyani jindai pa chu turalal hrai tu dik tak alo ni a tur satlia mai po nilovin an chia atelani nima sela generalin lal taksa atanga an chia alak chwa theita ka chuan chu an chia chuan asiam tu jindai pa chu alu chile ta zoka aril ruwa buain ram hwai ten anti buai ta chiam mayani wamana ten an mu chuan atlai lutuk to a jindai pa taksa atang chuan thisen tam tak ron chuakin alung phu po chu atop zui ta ni chu thu chuan jindai chu atina tak zeta apa ne na an hun mandun thin te chu amitla a chuan ron lang zut zutin ngai na po a shelawani bera ma selal chuan apa ne na an ruwa man na siam dun nia ngain jindai chu tha tumina tin ngala chuta jindai chu ni khoshelovin atlu zui ta ngalani lal chuan khongai nalan tir le in a that talova ma se athu boy ngai tu hun ngak turin a room chu chwa san arem tilo thungani chuti lain ama mangai tu tanyongi chuan du taka en kolin akia nga a om tla thina jindai chuan ti ngai na danga hria to lawa wangin wa mana hne na chanpui dil na lekha pek sak turin tanyongi chu angen ta hialani anram dana chuan diuk chu athil ne izong zong lak sakle a chuan sari thlenga tha mang vek chu shem na turani a jindai chu diuk fannu ani awangin thi tura shem nge turani jindai sentence ti nep ani theinan wamanan tanyongi chu lal hne na hruai turin angena ti chuan tanyongin lal musician te chu lal ril runat na ti zia turin dal hne na chuan aron hruai ta ni wamana chuan rem chang achu ta ngala lal hne na chuan ngai dam na thu shilin jindai chunga khongai na alantir theinan minatuma anram dan anga phatsan tu a shem don ani rau chuan chari thlenga ti hlum turani awangin lal fapa nge po chu ati hlum nge yangai tur thuwa shila chu chuan lal ril ru chu a khoi ta hle fapa pakhat chau aneya wangin lal thu thleng ro chun tu turani dona ma se athi ani chuan alal ram chu abuai vek thei ti a hre chiang hle ani chu wangin lal nu chu ti hlum lo maya thlang le ta zoka nima sela jindai pa thil swal ti chu a serious ema wangin shemlawa omrengo thei chu ani big lo thuwa shila ti chuan jindai chu athu nei na lak sakin palesa chuan kumni chung khung be turin rowarel saktani nima sela minister chuan aron do dal ngala lal thutluk na chu dan kalani thu soin tur chulal nu ngein a etir laya apa thil ti atel velo angmaya rowan rel sak thei chu oi omlawati hle chuta jindai chuan apa thil ti chu a hriat puilo tak ze thu soin ama ngei po in ku vanha chu a eve thu asoya tur polani ti shelok ni se engwangin nge a ngotang ti in a changve tlatani chu a in soifia na chuan nal ril ru chu a min le ta der maya chuta jindai chuan thulom tak hril tura nei thu soin
aluak achwa vak na cham chu tur na tho ani lo thu le thlani emi note apai le mek wanga ni thu a soita a chu thu chuan chu hol chunga om zong zong te chu a thongin tu ma in anlom pui lo lain la le ro chu alom hle thung ani